Hello, in lo dam tlang em u zan po pathan zara dam takin kalau le thaya imi tan pui ne lemi khoi na zara hei ka ti thau ve mop thai ze la mo kalom em maya chuan ko ngai takin subscribe le like le comment na ma te thai phei chuan share ma te mi lo pui bom turin kan ngen no le du chewa chan chu nang nen mi pui lo chuan ke ma chuan eng ti nge na mo lo ta mo chuan mi tam pui na kan ngen mol le du chew ani e zan chu in request ana angin la phatok lo ai don ani hei la phatok nen chuan ka du em an ka sa bok mo an ka sa le bok kan te meng chu heta hian la phatok kan ne ya hei o alang chiang thei mo chuan heta hi an ka sa ka nei bok ani an ka sa le la phatok tui don lut tok sa in chu tam to ken kom sa bok mo chuan ka an tui hi eng lo ani enge kan ko mai pol kan tin sha o mai pol an te ni mui mer mui tui ra ulu to achan chiang lawan telamo resel mai pol hei tu heta hian iskut le ar sakan kanai boka ti hian chain chu ti han karan ayang o kan tong tai phat o gare tam to bokan ai ngai bat patang amen kut nen ngatin kalau ayang hei an kasa tui kha ka chama mo ka chaw hian ke chu ka chaw hian thil ang mental ka cham lo dan mo ka ai cham lo no pang ang mai hian thil ka cham deuh rang ani lo chuan ka lem tha thei lo ka cham lo tui ka ti lo ka te mayang tui to na pet to hi chama ai don nai te ai ham football china san chu kan lo bol sa radio kan da chuan ka an nel ve ka mo tui to lo mun chana kan bol zo che kham nya ai don nai te kan bol chen
tok an tu ju kai chu sa he ka do ma asa thian a tui tur ang tui be ka mo asal tok to lawa asa de olewa mo tui tok so dai hi chu poi ka te law na an tui dai hi chu ka do ne la bekang rep klem kan sa ka ari man de mot mai sa tiam ba yang tui tok le pet tau hi chu na ma thing pui sen na la me pon a chi tap me ai mai thing pui sen ai me lo a du hau tan cha ma
khi cho cái dầu tỏi lâu mày ăn tấm nước cho tôm bù mấy ngày lâu mà cái khi cho cái bù mình dầu bắt là cái đủ rất độc nam cái đoạn con cái thằng âm lâu bù mặt khi tấm tủ đâu thế mình mà cái dầu tỏi lâu mày ăn qua được cái à tôm trang mình lo ăn sạc vàng in cái lỗ mẹ